Awle, video min en sak tute in za vaiin chibai ka buk a cheu. Hei tun tum chu video dangdai deuh dawn a, Pavara nau kan lak khan ih U Opi-a leh U Mafela min kalpui a nih kha, a Lusai Rider 2.0 leh U Mafela MF Ralte. Tunah hianin U Opi-a Lusai Rider khanin 4V a la ve leh dawn a, Xpulse chu chu kan lo kalpui kan kalpui dawn a ni. Tunah hianin Amawi Hero ah hetah ka awm tawh a, Bawngkawnah Vishal thlang ah khan a nia, a hmun hi nuam a, a dai nuam a. Xpulse UOP-a bike thar kan en dawn nia, chuan hawi kual chin ang aw niang. Hei hi Extreme 4V a nia, a nal zek zawk khawp mai, mahse thla chu kan type a ni lo. Hei hi a la dawn a, a sen tho kha chengkek te a a rawn let leh dawn a nih hmel. Inchungah an ti fel mek a gamer aw petrol heh lo zoom hi scooty mawi tunlai hmeichhia ina kan nula te ina an duh thar em em kha maw hei ahh sing kua leh tih nuai khat tling loin complete theih kha ania tha khawp mai extreme hi lo mawi ta a ni an englo hi a mawi reuh khawp mai umm. Majesto ka lam dik em hei hi nuai khat leh sangli a nia hei pawh hi chu a man tlawm si tha si umm destiny hetah hian a awm bawk a destiny pawh hi nuai khat leh sangli bawr vel a nia man tlawm si tha si umm ni vek mai ni an hralh nasa hei chu sawi angai lo umm U O P bike la kan en pui ang ho ho chuan tah hi Kima a lo muhil a Kima Piai harh dawn mawn le harh thei lo umm hei hi a lak tur a nih hmel heng scooty ho hi down payment si hnih sanga bawr vel pekin thlatin sang thum leh tih vel rulin ah loan in a lak theih reng a xpulse bik hi sing thum bawrin a thei bawk a. Thla ruk hnu a vawm hlum thei a, kum khat chhunga rulh tur te, kum hnih chhunga rulh te, kum thum chhunga rulh tur te khanin a tih thei a ni. Kum thum chhung kha khanin thla tina rulh tur kha a tlem deuh a, sang thum bawr vel nia. Rulh tur kan tih tlem kha chuan kum hnih chhunga rulh tur te kha chuan tlemin thla khat chhunga rulh tur kha a lo sang ve leh deuh tiang te chu ni. Engpawh ni se chu chu kan tum a ni lo. Umm bike thar kan en tur a ngai ang. Umm. Hei extreme a thar a va nalh ve. En uluk ngang mai. Ah, thil dang rawh ka en. A check fel vel mek a. Oh, kima. Lo in nawr. A zak thei lo e. A thu sin la i in rah khalh phak lo ang. Rin ang ngawt kha ni lo nia. Lehlam chauh in rah khalh phak. Lehlam chauh hi chu in ti tlat. Lal zira pawn a khalh thei chuan ka khalh thei tur ni. Lehlam kha rap sin teh i rap em tikhan. Lehlam kha rap leh la. Ti tawng tawng hi ni ve tho em nangmah. Teuh lo mai a kei kep ka ke pahnih te ka englo thei tin ka rap thei. Khalh thei ve tho dawn nia. Ahh. A hei a mawi monsoon challenge a thlalak hrang hrang kha a hei helai hi umm a chungah pawh khian a awm a a hnuaiah hianin a la chhuak thei dawn a uap a chuan bawngkawn ah khan an awm a aw a lo. tap leh tawh a ni maw? Aw video hi ngai lo sin le. A in ang kan nei ta. Bike hemi ka lak vel khanin a rawn ti deuh thlap a, a rawn min rawn tawi awm a kan u hian. Tunah mawi khep khep a nia. Chengkekte a version 2. Aw. Pavara Pavara nau kan nei tawh a UOP hianin Chengkektea Chengkektea nau a nei ve leh dawn ni hi a dawr an nuam khawp mai a hero customer te kan awm chhung a rawn kal pawh an tam a an customer care tha a engkim Xpulse phei chu stock hi a awm mumal hman lo a ni tunah pawh hian pathum zinga pakhat tin a la a chahbi chu lian tha lel lo a rawng nen pawh a inhmeh nui nui ur Kima hi a lo awm tlei thiam khawp mai a Miss Mary ten. Taitesena nau a Taitesena nau chhuak ve dawn ta. MZ01 AA an dawn ni. Ice cream ngawr ngawr kha lo. Ice cream ngawr ngawr kha lo. Kan UOP a bike a 4V a la thar thei ta tian kan lawmpui tak zet a ni a mawi hero te biak an duam a an fel a customer care tha a engkimah a lawmawm tak zet a ni a sumdawnna kawngah leh hetiang zawng zawngah malsawmna an dawn zel theih nan kima va chawk rawh le. Ahh ka fak na em em chu a mawi hero te hi sumdawnna kawngah hianin ahh an ti tha ahh la rei si loin hma an rawn sawn chak a hetiang ahh customer te tan leh anmahni dawr tute an ngaihsak a chuanin servicing lampang a tha a engkimah an fak awm tak zet le kan en liam anga tian electric lamah ka phei ngai vang a ni world bank road lam an phei dawn ni bye bye u tui li pui nghal dawn em aw le kan thlah liam ang eh saw a rawn kual leh a. Oh a zia a zia eh helai kal dawn mi eh aw lai ka lo phei a servicing ah kan lut kual dawn nih chu a ni aw eh in fel lutuk e.